ka sui leang doi chi ni chuan I doi bel zualang ti chu ka hlau khop mai February tha sang ni da som pasari dai to khan Brazilian game ok pakhat chu tibia ti game hi tui takina khela chuti lai chuan thil thleng duam lo tak mai om ta ni inge lo thleng chu entai la kan huang khan ahnung lama tongin sidai keng misual pahni an ron lut thut maya a hlau a chi ai man trep kha ilo kha theyem mase pa ngai tak chuan han om le wata alan dan chuan heng misual pahni te hian he pa hi an ro ka ni ti achianga misual pakhat zok phei hi chu mu thein a kon lang zo zowa mase van duai thak takin an mele ko alang talo ni ti chuan he pa Wesley Cohen hian an nu dewa a chanchin update on tar lang lea ke le ka chung te chu kan thai engtin ma min tin alova ma se kan kar le kan thil nei hlu dang dang e min lak sak nual tina soi bok ani van duai na hi tu chunga po a thlen thei lain he pa van duai da ne ro hi chu a zia viawa na tuar lovin an oma alom omani ti phat mayang oga sang ni da som pasari ania Buena le Hernandez hi dinner an edun mek ani heti lai hian an security camera da atang hian thil dang dai deuh hlek mu tur om ta ni chu hei hi nia pon lam veranda hian mi khing ti dona ni box zero ramsa ti dona ni box zero chu chak tak mai in atlan phei fuwa maya chu Hernandez hian amuman tlat maya an han ennon lengel poin enge ni an kha thei mai lo ni he in an luah ma hian tun ma tonga he in chungchang lo khato tu pakhat chu an han beron leya he in nei tu masa hi a thi to wangin a fa te chuan an khalta ni an soya engponi se a in nei tu tharau chuan a kon tlo ni an ngai ni he video record hi thonei tu sang lam jok te po entir niin he thil hi enge ni chia ti chu tun thleng hian an la kha thei mai bik lova hengpo ni se mi khing ti chop ani lova ngai chu ati thazan lo deuh chu ni enge ni rin ti kha comment lamai lo soi ve da don nia ti chuan oga sang ni la som proga let le dei teang Reddit user Fat and Depressed ti chuan a thil ton hriat mak tak mai chu alo pholanga an kongka hian security camera vivint ti chu da nia hei hi a phone nen thunzom theinin an kongka bu hnaya local anoma piangin notification a ron thleng zela heti hunlai hian zantin mai tuemo hi a ron kal ta zia maya notification a ron thleng chen mai zer boka zandar soma tanga jing dar lin ka ra chuan voi di te voi nga te achang chun voi thum te local thina an nuwa han enle le hian engma aum ngai box sirowa kholai uiwak vel ani ro point mi toy moi nan ti dang niange tin ngai dana nei maya ma se jan kha chu he thil hi a muta tlak mai tunge ti khriat lo ami dum taka hnoi chu heti hian alo om rang maya zan lai atanga jing lam thlengin da kar thum huwa aron kal ve ji maya he video hi atuka ended lea amunia he pa hi tunge nia khoilam mi nge ti ro a khazui ta lem lova an hu deuh chuan he thil hi a kai ve le mai bok nge nan soi ni hengponi se thil dang dai tak chu ni ti ro pona camera fit te hi a thot view line thil mak tak tak mu theina chan se ro omani atop nan chuan mi khing thil ti pialam deuh hi lo en teang October sang ni da som pro khan YouTuber pakhat chu aruma live in minute somthum chung vel chu engma thil pa ngai lo aom lova ma sele anunga kongka chu amaina ronin honga ain khar le thok chuan a thong kher mai my dearest Lydia. Oh sweet Lydia. Oh Lydia, that encyclopedia. Lydia the tattooed lady. If you guys know where that's from, let me know.
They should engrave on her tombstone. The store made some money. Yeah, exactly. Hello. Oh, Pluff's in here. Pluffaduff, you know, guys. Make sure you check out Pluffaduff as well. Oh my! Adot lia chuan abul chia room light khi Halloween on le rangot boka. Henge om zir hret tumin aven fi avata ma se eng ma avak mlem lova. Hemin hu hian atnunga le ka khong bom khi leya atathale thok maya. Same. Like I want. It's not like we needed. Guys, it's not like we needed any sleeping. Oh my god! What the? Yes. Yes. What the heck? Sumin hu chuan a kong khar chu kick dot ni in ava en chiang thina. Eng ma amu box vi lo ni. Is he punching the door? I hope to God he is. I think he We're just about to find ticked out in a off few him. seconds. No, okay. What the? He thil thleng awang hian a room lu lai hi a chua san ta nge nge a. A chua san ma hian cher ama hnung lama tol rengot po ala fu nge nge ni. Oh, cool. Alright. He thil thleng hi a tak nge an ruam man na chu hriat in to lova. Eng po ni se a tak e tak love live stream thil thlenga chuan hlom po takani karing ani. He tiang hitong ve tai la en tiang nge kan omang o ka ti mai maya. Tlangwal huai sen ang rang tak chu ani. Engei ngai dan ti kha comment lama ilo soidon nia. Video dang a ai mo na mo kan ti chuale kan tu manga tunatan chuan khati zong kha ni post se thlir tu zong te in zawai chunga lom thu ko soya mang tha ni man nom vek photule.